Tan dawn mai ila tha nge hei khawvela hripui len laiin HSLC exam erawh chu tluang takin kan han nei thei a, chuan result te pawh a hun takah sorkarin an chhuah thei a, a lo awm hle a. Chulai karah chuan keini khua hian a ti tha zual che saina a lawmpuina distinction chu in kan lo nei thin ang kan khaw te ah chuan eng awm apiang te kan lo lawmpui thinna hun kha vawinia hian kan han hmang thei dawn a, a lo awm hle a ni. Chuan kan hun hman dan tur kan programme hi Kan secretary min han hriat tir sela tun ei lo sawm ang. Hetiang hi vawiin tlaia zirlai ti tha kan lawmpui na huna kan hun hman dan tur a chu a ni. Kan hruaitu hi Sarah Reitz-a chhunga SESA President a ni a. Hun serh hmansak turin Sir C. Lalngaihzuala, Lecturer Sialhawk Higher Secondary School a ni ang a. Lawmpuina leh fuihna thu min sawisak turin Sir Zazawna, Government Primary School 2 Teacher a ni ang a. Lawmpuina thil pek min hmansak tur hian Sir Lalngaihawma Khiangte, CRCC Sialhawk Cluster, Miss Vanalzarem Tluangi, Teacher Government Middle School Sialhawk a ni hi Sesa-ah Treasurer a ni bawk a. Miss Malsawm Dawngliani, Presbyterian English School-a an zirtirtu a ni bawk ang a. Tin, Kan lawmpui tur te hi interview an nei dawn a, chumi interview min ngaihsak tur chuan Sir PC Lalsangzuala, Government Primary School kan teacher a ni dawn a ni. Tin, vawiinah hian kan lawmpui tur te hi mi pathum an nia, kan chairman a sawi ta ang khan Sialhawk zirlai HSLC result chhuak ta a, a ti tha zual, distinction a pass mi pathum vawitlai hian se sign kan lawmpui dawn a, chungte chu ka hming kan chhiar chhuak nghal mai ang a, aw ka chhiar chhuah hi ka sawi hi lo ding mai se la tha nge Lawmsangzuali Pu Lalhuliana fanu a ni hi a ni a, ani hi Government Sialhawk High School atangin distinction ah a pass a, Mizo Science, SS leh English ah te letter a hmu a ni. Vanlalzar Zovi, Pu Lalrinawma Sailo fanu aw lo awm e. Ani hi Helen Lowry Higher Secondary School atangin Distinction ah a pass a, Mizo, English leh SS subject ah te letter a hmu a ni. Tin, hei vawiina kan lawmpui tur pakhat hi Lalruatsaki, Pu Lalrempuia fanu a nia, amah hi Government Mamawii Higher Secondary School atanga distinction a pass a nia, amah hi Aizawl lama awm avangin rawn a remchang lo va, chuvang chuan vawiin hian a inlan thei lo va, a khawngaihna nu leh pa te kha lo ding zawk se la, camera khan a focus an awm aw, anni hi vawiin tlai kan lawmpui tur Lalruatsaki nu leh pa te an ni a, ani kha distinction a pawm pass in Maths, SS leh Mizo ah te letter a hmu bawk a ni. Aw ka tih kha sela tha nge. Tunah chuan hun chhek hmang tura kan ruat Sir Sigal Ngaihzuala, Lecturer, Sialhawk Higher Secondary School a hmang turin ka sawm ang. Pathian thu i chhiar anga Pathian thu i lo ngaithla ang u. Jakob-a bungkhat changna atang hian inzingah tu pawhin finna a tlak chhan chuan Mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se, chutichuan a hnenah pek a ni ang. Thufingte bung hnih finna rah chang ruk atang hian Lalpa chuan finna a pe thin a, a ka tang chuan finna leh hriatthiamna a lo chhuak thin a ni. Mi tluangte tan finna dik a chhekkhawm thin a, rinawm taka awm thinte tan phaw a ni. Efesi Efesi bungli chang 15 tang hian an chhiar leh ange. Chutichuan mifing lote anga awm lovin mifingte anga awm zawkin in awm in awm danah fimkhur rawh u. Nite hi a that loh avangin remchanna te lei zel rawh u. Chumi avang chuan a duh suh ula, Lalpa duh zawng enge a ni tih ni tih lo hre zawk rawh u. Tin, uain ruin awm suh u, chumi ah chuan insum lohna a awm si a, thlarau thlarauva khatah khatin awm zawk rawh u. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te a inpe tawnin Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtangkai in tingtangkai sak rawh u. Kan Lalpa Isua Krista hmingin Pathian Pa ngei hnenah chuan engkim chungah lawmthu hrilh fo rawh u. Krista ṭih dekin intulut tawn ṭheuh rawh u. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mami sawmsak rawh se. Pathian hma kunin lo ṭawngṭai ang. Aw Lalpa, kan Pathian hmangaihtu. Khawvelah hripui leng avanga nunphung pangngai a kan awm theih loh mek laiin vawiinah i khawngaihna avangin hun tha min siam sak a. Lalpa Sesaiin zirlai matric a ti tha te lawmpuina hun vawiinah hmang thei a, hetia hun tha min siam sak hi kan lawm hle a, lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa kan Pathian, Sialhawk atanga High School exam te, Government Sialhawk High School atang te phei chuan vai an pass a ni tih kan hria a. Tin, exam kan khua atanga exam te atangin hmun dang atang te pawhin Lalpa chawi chawimawi theih khawpin distinction ah pass mi pathum hei Lawmsangzuali te, Lalruat Saki te leh Vanlal Zarzovi te min pe a, hetiang hlawhtlinna zirtirtute atangte leh naupang atangtea hlawhtlinna lawmpui theih min pek avang pawh hian vawiinah hian lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa kan Pathian, heng kan lawmna zawng zawng te hi nangmah dan a ni a, Lalpa engkim bul i nihna kan hriat chhuah a, A pe theitu leh laksak theitu che i ni tih kan hriat chhuah deuh deuh a, vawiina kan hun hman te pawh chutiang kan hriat fiahna nangmah lam kan hnaihna hmanrua te a lo thlirtu zawng zawng leh helai lo kal ngei te pawhin kan hman theihna turin man hi sawmsak la. Le. Kan sawi tak ang khan Sesa chuan kan khaw chhunga HSLC te a HSSLC te distinction a pass hi kan lo lawmpui thin a. Vawinia pawh hian hei Sialhawk High School atanga kal mai ni lo he khaw chhung atanga khawi hmunah pawh He exam distinction a lo pass te lawmpuina kan han nei dawn a ni a, vawiinniah hian mi pathum kan han nei thei hi kan lawm hle a ni tih kha hmasain kan sawi duh a. Chuan tunah fuihna leh lawmpuina thuchah sawi tur hian Pu Zazawna hmasain kan sawm ang a, chumi zawh chuan lawmpuina thil pek an han leh dawn a ni. Pu Zazawna, Teacher, Government Primary School 2, lo sawm ang. Vawiinah kan hruaitu in a sawi ang khan Sesaiin exam a ti tha lawmpui tur kan han nei thei hi program kan han nei hi thei hi kan lawm hle mai a. Kumin HSLC exam ah kan khaw mi ngei mai kan khua high school atang te leh an sawi tak ang khan hmun danga mi te mi pathum lai mai distinction a Pass thei a in han awm hi Sesa chuan kan chhuang cheu a, kan lawmpui tak zet zet cheu a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan hei Sesa hian dan kan nei a, dan chi hrang hrang kan nei a, chung zinga pakhat hei vawiina zirna lama ti tha chawimawi lawmpui tih. kan han neih ti hlawhtlingtute an ni a. Kha dan kha lo nei reng pawh ni ila a ti hlawhtlingtu an awm lo kha chuanin hman na tur kha awm lo a. Chuvang vawiin hian kan sesa dan kan neih ang te pawh ti hlutu leh ti hlawhtlingtu in ni a, ropui hle mai a. Hetiang ang zirna lama ti tha an nih te hi he nangmahni tan chauh hming thatna a ni lo a, in nu leh pa te an hming tha a, in zirtirtu te pawh an hming tha a. Tin, khawtlang pawh, khawtlang tan pawh hming thatna a ni. Tin, khawtlang pawh inchawi mawi, nu leh pa pawh inchawi mawi bawk a ni. Chuvangin he inhlawhtlinna hi ropuina lawmawm kan ti tak zet zet a ni. Chuan hei engtin nge in zir leh zel dan turah te hian in rilru te chu insiam fel tawh mai thei, insiam vel vel te pawh a ni mai thei a, a engkawng a pawh lo zawh leh tur te in ni a, chung hmabak leh zel turah te pawh tuna tha taka hlawhtlinna in neih anga hlawhtlinna nei chhunzawm leh zel turin duhsakna kan hlan cheu a. Tichuan, hei heng zirna han chhunzawm leh zelna te hian inthlahdah palh te hi awm ve duh thin khawp mai a, inthlahdah miah lova inhmabak a in tih tur awm te tuna in tih ang a taima tak leh nasa taka ṭan in lak chu a hlawhtlinna ni lo nei chhe zel hi kan duh a, tin kan beisei bawk cheu a ni. Hetianga distinction a pass ang te phei chu distinction pass pha ve lo te ai phei chuan in kal zelna te pawh hi kan enin kan ngaihtuah zui deuh bik viau cheu a, chuvangin nangni pawh engemaw harsatna leh bawlhsawmna te pawh awm palh thei a ni. Chung lakah te pawh chuan Pathian rawna, Pathian hnena tawngtaina nena dila inhmabak in tih leh zel tur te hlawhtlinna Tha tak mai hmeichhe leh zel tur hian Sisa chuan kan duh sakin kan beisei zel chauh a. Tichuan hei tunlai hmeichhia te tuna kan kumina kan lawm hi hei hmeichhia hlir in ni mai a, mipa an lam an awm rih lo va, kum dangah te kha chuan an awm ve a tho a. Hei kumin bikah chuan hmeichhia vek in ni a. Hmeichhia te pawh hi tunlai khawvelah chuan mipa tam tak hian an tluk tawh lo a ni. Chuvangin anni pawh mi ropui tak, a khawtlang tan leh ram tan pawha mi ropui tak, mi tangkai tak in ni thei a ni tih kha hria a, in kal leh zelna turah te pawh khawpui mi deuh te emaw eng emaw a tiang ang mi te pawh kha chung en mai lovin Ka thei ve a ni tih tunin dinhmun atangin a hriat vek a, chuvangin zam miah lova theih tawk chhuah chho zel turin an duh a, tichuanin thiam leh infinna te he khawtlang tan leh kan ram tan, inchhungkaw tan te pawha chhenfak awm tak a lo nih zel theihna tura inkal leh zelna tura hrehnem ngai taka chhunzawm zel turin Kan duhsakin kan nen tak meuh meuh chu a, chuan a tawp nan a chuan hei heti ang a pass distinction a pass ti pathum lai mai lawm tur khan han nei cheu hi Sesa chuan an sawi ang khan kan chhuangin kan lawmpui tak zet zet cheu a ni tih kha a sawi thei tawh ber se. Awm e, ka theihna thuchak leh lawmpuina lawmna Thute kan han ngaithla a, Sarza zawna teacher Government Primary School tu chungah lawmthu kan sawi e. A, an sawi tak ang khan kan dan hmang thei a kan awm hi se sa kan lawm hle a ni. Kan dan hi kan neihna rei tawh khawp a, hei amaherawh chu hmang thei lovin Sangpui leh 12 hma lamah kha chuan kan hmang lo a, dan nei reng khan amaherawh chu 2012 Atang khan kan han hmang chho a, kan hmang ve ta zauh zauh a, a lo awm hle a, chu chuan Sialhawk khua hma kan sawn ve zel a ni tih te pawh a ti lang awm e. Le tunah chuan lawmpuina thil pek khi sisa hmingin kan han hlan dawn a, a hmasain. Lawmpuina kan pek tura hi citation hemi thuziak hi kan hlan dawn a, chuan hemi bakah hian cheng zanga kan hlan tel dawn a, Sesaina kan dan lehah chuan cheng sangkhat hu ti a nia. Chuan citation hi cheng zanga in kan siam a, chuan a khas in cheng zanga kan hlan tel dawn a ni. Chuan kan thu ziak hi a in an vek avangin he a ziak dan an hming a kha rawn hrang a ni mai a, hetiang hi he citation a kan thu ziak dan a ni a, kan chhiar chhuak ang a, a hlantu tena chhiar chhuak kher ngai lovin in chhiar chhuak hmasa ang e. Zirlai ti tha lawmpuina an ti a, chuan a hnuaiah hian an thlalak a kha passport size kan han ti lang a, ih a hmasa an hlan hmasak ber tur hi kan chhiar chhuak ang a, Lawmsangzuali, Doctor of Lalhmuliana, kum 2020 leh 2021 academic session a HSLC examination result chhuakah Distinction a i pass hi Sialhawk Educational Staff Association te chuan kan lawmpui em, kan lawmpui che in kan chhuang tak zet che a ni. I kal zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che ti nia. Chuan a kil leh lamah hian President Ari Zachhunga'n hming a sign a, chuan Lalrohlua Kawlni Secretary hming a sign bawk a, a hnuai berah Sialhawk Educational Staff Association tiin thawhpuiin an ziak bawk a ni. Chu chu kan citation, kan thuziak lan tur kha a ni a, inziak dana kha chu a hming kha tikhan a rawn dang zel mai a ni tih kha an sawi duh a. Chuan a hmasain hei vawiinniah hian Lawmsangzuali hi a nu leh a pa Lalhuliana leh Pi Zaihliri te an lo tel thei a, kan zingah a lo awm hle a, han ding teh se a hmasain a lo awm e. Tunah Lawmsangzuali lo ding sela Sir Lalngaihawma Khiangte CRCC Sialhawk Cluster amin kan Present a hi min han lan sak sela lo sawm ang. Vanlal zar Zoe an hlan leh dawn anga an sawi tak ang khan vawiinniah hian a pa Lalrinawma Sailo hi lo kal thei a, nu chu Lawmsangpuii a ni a ni hian chhangchhe deuh a rawn kal thei lo ni awm tak a ni. A pa hi hmelhriat ina an ding ve leh phawt sela tha nge awm e. Vanlal Zarzovi insawm anga Miss Vanlal Zairam Tluangi Teacher Government Middle School Sialhawkin in han hlan sak sela sawm ang. Enthusiast leh pawisa pai hi Sialhawk Education Staff Association hmangin ka hlan. Kan ngaihthlak tak ang khan Lalruat Saki Dautaro Lalrempuia hi a awm thei lo a, vawiin nia Aizawl lamah a awm avangin a nu leh pa te an lo kal a, nichin kha kan dintir tawh na, an ding leh re re teh se an nu leh pa hi a lo awm e. Le tunah a nu hian han dawng ta sela, hei hmeichhia hlir an ni bawk a, hmeichhia a nu zawk hian an dawng ta sela a tha mai awm e. Pi Dinsangi Lalrutsaki nuin min han dawn sak sela chuan Miss Malsawm Dawngliani Teacher PS min han dan sak sela. He lawmpuina thuziak leh duhsak ah hi Sialhawk Educational Association hmingin ka hlan a che. Lehkha kha an programme tlangpuia chu a ni a, interview hi Sir PC Lalsangzuala, teacher, Primary School 1 in nei dawn a. Hei hi kan distinction a pass te an kawmna kha a ni a, amaherawhchu hei hi kan zavaia kan awm lai hian kan ti ngai ta lo va, a chhan chu eng emaw han zam deuh pat te hi awm ve thei a nih avangin kan program kan function hi kan zawh hunah khan an in han interview na te kha rawn nei ang a, TV lamah erawh chuan Kan lo hmu thei tur a ngai ta ila, a tha mai awm e. Chu chu Wayne-a kan hun hman ta ti ta sela a tha ang e. Kan ngaihthlak tak ang khan heng mi pathum Lawmsang Zuali, Vanlal Zarzovi, Lalruat Sagi te hian in HSLC exam-ah distinction-ah tha takin an pass a, hei hi kan khuain kan chhuang tak zet a. Sesain kan lawmpui a kan chhuang a ni. A bik takin zirna a nih avang hian keini zirna thawk te chuan hetiang anga pass thei naupang zirlai kan han leh hi kan lawm tak zet a kan chhuang leh zual thin a. Anni hian khua an ti hming tha a, an kal zelna turah pawh khaw ti hming tha tu an lo nih zel theihna turin leh he khawtlang tana malsawmna an nih zel theihna tur hian an tan chauh chauh kan duh a, theih tawp chhuah hi a ngai tak zet a, HSLC an zir laia an in theih tawp an chhuah ang hian an chung zawkah hian an chhuah chho zel an duh a, a thenah phei chuan Hei aia nasa a la tang thei an nih phei chuan la tang ta se la chuan a aia tha zawk ti mai ila eh khawi hmunah pawh kal se la eh higher an kalna turah te pawh a ti tha ber te zinga mi an ni zel thei a ni tih inhre rengin inthlah tak miah lovin tang chhunzawm zel turin eh tun Vawinia hian kan sawm duh a ni. Le chu chu kan hun hman dan mai sela, kan hun hman tawp anga kan zavai kan ding anga, Lalpa tawngtaina hmangin kan tawngtai rual anga, chumi zawhah chuan keini lam erawh chu kan ṭin mai anga, sa siam tih mi interview hi chu a duh dan in a rawn control tawh dawn a ni. Le kan zavai lo ang. Tawngtai rual ang u. Kan Pa, ram mi, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, thil tih theihna te, ropui te, chatuan a i tan si a. Amen.